Sin tira chuan damdawi ina mipa leh hmeichhe lo in pom lutin hmeichhe chu iya ani a anat hmel hle mipa chuan doctor chu a kawa an hruai hma chuan i chuan mipa hnena chuan a unau nu demlo turin lo ngen ve boka operation room a chuan an lupui ta bok mipa chu yuya ni in thinrim takin nantang i chak lawang ti in a phun supa hmeichhe dang rai lai hi lo langin nantangi chu ani adul chu chulin alo be molmola yuyan khalo kalin engboy na ngei thlen ti in nantangi chu aron rek tamaya yuyan chuan kapui thata tuna yi isoi saktir li a engei chunga ti swala nei ati a nantangi chuan atir ni lo thule soifia na hun petur chuan alo ti ve a yuyan chuan thla in nantang thi ai po a shom zo ka sha ti rangche ati a nantangin inupui kani hi tinge ka soi engmai oi du lo ti in lo chapa mipa pakhat hi lo kalin yi chu a that lo thule kal thlak amamo thu aron soya yuyan chuan nantangi chu hospital a shwaya yi kalpetur chuan atiloya nantangi chuan adu lo hle inzaina room lo langin nantangi chuan nurse ten an lo man beta nantangi chuan chwa turin le arai thu yuyan shiltur chuan angena ma se eng information ma andon lo thu le naute chu ti tlak turani thu an lo soya nantangi chuan rilru in chap chungin yuyan heti tak hian mo min lo huata ati a nurse le doctor te chu lini yi mitir te an lo ni renga mipa pakhat le Peter Hausak mel tak hi lo lang le in mipa chuan Jiangcheng Hospital record ta changa an kazen nantingi an mu thu aron shila Peter chuan a kazen shwai ngal tura Jiangcheng chu kalwatur chuan lo shila an hlim dun hmel hle nantangi khuma alo mu a hun kal to mangzomin yuya nen naute pahni hmeichhe le mipa an nei tur thu te an lo soi du na nantangi lo lang le in yi khan zan khwa a yuyan nen anom dun thu alo shila yi lo lang le in yuyan pudam lo chu lo ti buayin nantangi chu akol pa kher boka yuyan na pu in nantangi che an chung komawani tur thu le yi chu miswal takani thu theile theilo lo soi khumin nantangi chu alongmang angle a yi chu thinrimin yuyan na pu chu ati hlum tira nantangi chu man mo takin yuyan na pu omna a chuan kalin apu lo thireng chu a mu a an thana syringe aken lai chuan yuyan chu lo kalin apu thatu a chuan nantangi chu angai ngal tamaya nantangin ani lo thule yi thil ti ani thu asoya yuyan chuan oi lowin a thin rim zok le a nantangi chu anun shom taka asyam tur thu lo shila naute anti tlak sak te kha mule in amu manga chang chuan alo hara lini yi kha amu nabula chuan lo omin brother ayanin ikal min pek thu min shila kalom lutuk alo ti a nantangi chuan engwanga chu tianga achunga ti nge ani alo zota yi chuan thinrim su ikalmin pe a naute chan le boxi a thinrima chhalawania alo ti a nantangi chuan naute a omti she thutin yi chuan brother ayanin naute chungchang engma a sha lo thule ama tha ani thu alo shil zom zata nantangi chu a thinrim hle yi khoyawa tum chu yi chu ama le ama lawin tawin nantangin a khoi angin lema changkwa le a yuyan chu lo kalin nantangi chu anam suna yi chuan ama thiam lawani thule a unau nu poi a soi thu te chu lo shilin lem chu alo changkwal vela nantangi chuan a rilru in anaute thatu yi ani thu a shil huna yuyan chuan alangai sak thawangem ti chu alo ngai to a yuyan chuan yi chu pomin nantangi chu mini som chunga in noya chuka ati swalman mutur chuan ati ngala kar lo langin nantangi chu adu lo chungkar chunga chuan an nor luta police in nantangi pa chu an lo man meka nantangi chuan panatum chu yuyan chuan nan group chu mishing shala sumdong china an rin hlel thu lo shila
nan tangi chuan chap chungin apa chu awa yu yan chuan nan tangi chu tiang thlen tir tu ni thu alo soya mipui pungkhom te chuan nan tangi nu building sanga changa zuan thlak tum chu an lo thlir thapa nan tangi chuan anu chu han panin zuang thalo tur chuan a nge na anu chuan yu yan hne na chuan idu ange in jangcheng south home chu atla cheta a nan ting hi kalti ro ti in a nge na nan tangin anu chu chhok turin chap chung hian alo ngen ve boka anu chuan yu yan na ya wanga poya ti thu te yu yanin a pasal do ta apu thu te chu soin nan tingi chu jangcheng chwa sana imperial khopuya kal tur chuan a ti a yi khalo chong ve in nan tangi nu chu zuang thalo tur le nan tangin athisen tam tak hlawa akal a chan to thu te chu alo soya nan tangi ti hlau thong lo tur te chuan alo shil ve a anu chu chhong hle in yu yan hne na chuan ipu chunga thil thlenga khan thudik tak chu ka shelo ma se keiman aman chu ka pe ang ti in building atang chuan azwang thla a nan tangi chu a chapna sa hle a yu yan chu I thiam lo vekani ti ina an khuma ilom to em thi turin inor luye ipu thattuwa min ngai wang ma yin I hmeichhe mangai tan min ti she oma yu yan ka shilang che ipu thi na kha ka tan engma anilaw kanu thi pha a ka hwa che ka dam chhungin ka ho to ang che ti in chap chungina an khum ta chiama akal tur chu yu yanin lodangin inu kha tha tum ka nilaw alo ti a nan tangi chuan nangma thiam lo nilawin keima thiam lo vekani kalo mangai che a kanu ka thatani lo mangai lo che ila heng hi athleng mi alawang ti in kalatuma I khan lo dan tum chuan abianga ben sakin nangma thiam lo vekani ti in an khum vele a yu yan lowin rolin yi chu alo chana nan tangi chu thinrim hle in yi chu twa thatu ni thu asoya yu yan chuan lo nam sunin insum tur chuan alo shela nan tangi chuan yu yan chu anu le ama fa ngei tha chu enge an ati khuma yu yan chuan a shathiam lo hle a yi khalo in rol vatin yu yan hne na chuan nan tangi chu aril ro la boy thu le akal apek du lawa wanga naute pai anga ain ngai thu lo soin hospital report ta po arai lo thu chang taka inziakin surgery ti adu lo wanga a chhuan lam mai ani thu chu lo soi ve nga la yu yan chuan nan tangi chu har chuak tur ati in nan tangi chu thinrim takin akal sun ta ngal anu ruang chu mi puin an lo bo luya nan tangi chuan anu ruang chu kwa in a chapa ni kho shelawa omdon lai chuan yu yan hne na apa a chhuatir chuan a chen tur thu a shila yi khalo lang le in nan tangi ril runa chu ngei om tak hian alo tong khum vela yu yanin ama yi cha chu arin thu le naute chungchang te po thudik soima se yu yanin arin don lo thu le omzia omlo thu te chu alo soya nan tangi chuan kapa an chwa ma chu chen kalatum lo ti in alo shil ve bok yi chuan nui so pa hian naute le anu chan to a apa chan le chu adu emni ti in ngei om tak hian a chong elvela nan tangi chu thin rimin yi ka shilang che kapai khoi ni chuan ka chwa hau lawang che ati ve sak sakai yi chuan chem mi alo kenga ama chu invitin nan tangi vi ang chuan a soya yu yan chu a awaka yu yan po lo kalin yi chu pomin nan tangi chu hlim taka a ombik lo tur thu shilin an kal sana nan tangi chu khuma mu in yu yan chuan alo reka yi itina a enge ti zeli tum alo ti a nan tangi chuan kapa chwala ka chenang che alo ti a ma se yu yan chuan angai poi mo lem lo nan tangi du lo chung chu aswa lui zui ta nga la sin dang lo langin chuan lo eya yi chu adam thatto mel hle a yu yan hne na a unaw nu in engma ai du lo wanga angai to thu te chu alo soi vela yu yan chuan nan tangi chanchin soi pui lo tur ati in ni nuwa nan tangi nu vuina hun a thlen don thu le lawin en gol thatura shilin nakal tur chuan a chhuak ta a
Yi chu yu yanin nan tangi nu vuina hun ala boy pui sak chu alom lo hle a tu emobia in nan tangi pa chu tan in atanga chwalo tur chuan alo ti a police le nan tangi pa lo langin uncle nan chu chia ei ruk thu buaya ala tan tur thu alo shela thlan lo langin nan tangi chu anu thlana alo chapa mi pa pakhat lo kalin engki ma chatur thu in alo nema akar chu ape a ahming punishment ani thu le apalo yar ani thu alo soya engpo thleng se apui tur thu a shel bok yu yan le a secretary lo kalin card chu aron lak saka nan tangin puina amamo lo thu shilin anu pui ani thu le kalsan tura shilin nan tangi chu akal pui ta nga la lawyer pa chuan thir zuin tangtang lo ngak sham sham ro river city ka chhuianga ka shwai ho ang che atiril ru a yi lo langin mi paler mel tak hian lo ko in an lo in zu dvela mi pa chu a phur mel le yi chuan hun kal to chungai to le tin chu pa ne na mi thatu ra an lo in rem siam na te chungai to in chu pa chuan poisa ni lawin mut puya du sok tho te lo so yin yi chu kutha ka swal luin akal sana yi chuan yu yan kolin nan tangin bumin kuthak turami atir thu so yin nan tangi chu apu tadaya yu yan chuan hospital a shwai nga la tun hun lo lang le in yi chuan chupa in tura chuan muthil na alo pola achunga ache dan wang chuan phuba la in chupa chu a that ta bok nan tingi lo lang ve le in arukin chenzing law farm director jing chu apa chanchin zo tin lo bia a jinga chuan ma an lak mek thu le apa chu adam that lo wanga lak chwa mai a har thu chu alo shila nan tangi chuan kapa chu a hrisel thin hle sia a makle mai a ti a jinga chuan punana chu eruk thu buai a nei belwanga a tan chung po se ni thu a shil le zela nan tangi chu alungai hle a jinga chuan minring phodro pui che ka in huamania alo ti a lom thu a shil lai chuan mei lo kalin Mr. Yu in zanje ei tura a kau thu alo shila chu eina chuan yi chuan no deuh hian a hrisel lo wanga nan tangin akal chana a hrisel lo phah thu le nan tangi dem to lo tur chuan alo soya nan tangi hne na chuan adam thatma anbula a chen ve shi tur thu le in ngei taka anom thei nan alo soma nan tangi chuan angei thu alo changin kalmaya tum chu yu yan chuan yi hne na ngaidam dil tur chuan alo ti a nan tangi chuan ngaidam dil chan tur anei lo thu in alo chang ve bok bathroom lo langin yu yan chuan nan tangi chu ngaidama dil du lo wangin tuya alo hni ma nan tangi chuan min that lo lo ro ani lo chuan shemna kala pe ve ang che ti in thin rim takin alo soya yu yan chuan thi mai lo we ti in nan tangi chu aruma kal khum tla tur chuan thu chu a pe zom ngal bok yi le met khalo langin met chu nan tangi thatur chuan alo tham ve me ka nan tangi lo langin met khan kongka chabi hi alo peru a nan tangin apui chana zo chuan me chuan achunga a thatwanga apui thu in alo changa secretary chuan lau thong takin nan tangi a om lo thu yu yan chu aron shila yu yan chuan zong hal tur chuan alo shil sin dang lo langin nan tangi le lawyer jinga kha an lo in bia a nan tangi chuan in chen na thu ala theyam ti zo tin yu yan chen wata du thu chu lo soin lawyer chorna fi anei lo thu chu a shila jinga chuan puya in huam thu le fi chu anei huna pe mai tur chuan lo shila nan tingi chuan makti hle in apui chan te chu azota jinga chuan pui amamo em wanga ni thu le zana party na a apa chan cha Mr. Fu atel tur thu chu alo shila yu yan lo langin meitin nan tangi an la mu lo wang chuan a thin rim hle a nan tangin in chen na le kha alo thon te chu a secretary chuan lo pe in yi chuan a cha empty lo zo tin yu ya na pu chung chang lo soi chuakin a birthday gift a pek ma a athi chu poya ti thu lo soya yu yan chu thin rim thar le in nan tangi zong mungal tur chuan ati tangal
party na lo langin nan tangi chu som na kar ta nei lo wang chuan lu an lo phal lo wa jinga khalo kalin a kart mang chuan a lu puya an lu chuan jinga chuan Mr. Fu chu alo pui to wanga bia ka har lo tur thu a shela party na chuan yu yan le yi khan nan tangi te chu lo mu in yi chuan a bial pa ni a rin thu te chu alo soya yu yan chuan aril ru in ven him turi nei wanga ni hi zon hnui lo har em alo ti ve boka ruma hian nan tingi te chuan Mr. Fu chu lo mu in nan tangi chuan apa tan ina ata na wanga nan chung kwa in thlantur dang an nei lo thu le Mr. Fu chu apui na adil top thu chu asoya Mr. Fu chuan pui cha chu ka du lutuk ma se ke ni aya thu nei zok le thil ti thei chu kan om bok si a ka pui thei lawang che alo ti saka nan tangi chuan isoi omze ka sha e ma se Mr. Fu ka pa in lo pui to na che kha I thei ngil lo sham ka be se ti in an chwa sana nan tangi chu lungai le in jinga chuan kongdanga omma yang ti in alo hne ma lampuya asoma nan tangi chuan lama thiam lo thu soi ma se an lam dun ta thawa yu yan te khan an lam lai chu lo thlirin I in ho rot po chuan ama a ho mai tur chuan a shila jinga chuan kol poimo adon wanga nan tingi akal san hlan chuan yu yan khalo kalin nan tangi chu adu lo chung akal son puya room chunga nem lutin nan tang kan la in nei reng ti shero in chen na le kha ka sign ma chu nu pa kan la ni reng ti the hi su ti in nan tangi du lo chung amut pui le a sin dot le a chuan nan tangi chuan be dong tak hian min kal tir thei nan engi ka ti ngai ti in yu yan chu a shila yu yan chuan I laka ka du ka mu ma chu kan nu pui ila ni reng ti in alo changa Peter hausak mel tak khalo lang le in thin rim tak hian in u naw nu shwai ho nan huin va du rei ve ti in ko la lo manga le lama mi chuan thila har sat deuh thu le jang chenga mi yu yanin a shen tla thu chu alo soya Peter chuan ma in lau vat lo chuan keima ka cha chhuak ang ti in alo chang ve bok nan tangi chu ko nga chaw tak hian alo kala yu yan chuan lo pom nolin damdo ina nan tangi chu alo hara yu yan lo thu reng chuan damdo ina a shwaya wanga lom tu rin alo ti a nan tangi chuan I dik reng bik lo ti alo changin yu yan chuan naute du vial chuan ka pe yang che alo ti a nan tangi chuan jinga khalo zongin mu adu thu a shila yu yan chuan kanu pui ni ti the ngil su alo ti a nan tangi chuan jinga chu alo yar ni thu a changin yu yan chu a chen va tur thu chu thin rim takin a shila yu yan chuan in chen na chu a ti pui tlin lo tur thu shilin akal sana jinga khalo langin nan tangi chu a taksa en kol tha a thil e chatur chuan a shila nan tangi chu atu ka apa a mutir thei tur thu a shil nga la nan tangi chu a hlim ngal hle a apple chu la in chap chungin e nga la yu yan chu a rui ho hle a secretary chuan kwa lu tin I chuan lo boi puya yu yan tingai rui ma a ti lai chuan yu yan chuan yi chu nan tangi emuti in akawa yi chuan lung oi lo taka mi bia in nan tangi thi tura adu thu chu a shila nan tangi chuan apa chu tan ina vatlo in apa chuan chak tak om tur le chap lo tur chuan alo hnem ve boka nan tangi chuan anu thi thu te chu shilin an chap du na apa hne na chuan yu ya na thiam lawani thu le phuba la ka apa alak chwadan kong azon tur thu te chu shilin lungai lo tur chuan apa chu a shila tan in an chwa san lai chuan nan tangi chu motor hian a ron su a hospital a nan tangi chu lo mu in jinga chuan kol mangin mi chui tur chuan alo shila office chunga jinga chu chu in mipa pakhat hian an mi chui chan chin vel chu alo soya jinga chu penjai fi lo pe in ama nge ya en tur chuan alo ti a penjai fami chu en ngalin video a chuan bar chung hi lo langin hmeichhe le mipa hi an lo in bia a hmeichhe chuan naktu ka tan in tlo turin hmeichhe alo kalanga lo thatla
million chan ve hi I chan ani mai alo ti a mi pa chuan twal thar lam ani awanga atan apoi thei thu lo soi ma se hmeichhia zawk chuan lawyer ka ni a kum thum ba ki tang lawang khatyang zat poisa kha I mu mai lawang alo ti a jinga chuan chu nu chu lini hnuaia thok ani ti sha in a kautir nga la chu nu chu an do pa lini chu hlau thong nga lin thingchi in ngai damadi la jinga chuan twal tha thuwa jela tantir thei thuwa shil chuan lini chu a hlau thong zual hle a lini ye thupe ka ti tirani thu soin nan tangin jela kaltur thu po ama shil ani thu chu a soi chuak ta veka damdo in lo lang le in jinga chuan nan tangi chu alo kwa me ka yu yan khalo lang in nan tangi chu mi palem athiam thu te chu ron soi khumin nan tangin alo chan le chuan alung oi lo hle a in chen lawa nupa anlani thu te chu asoya jinga chu lo in rolin yu yan chu an nupa in kara indu na a om lawa wanga nan tangi thutluk na za sak turin le nan tangi chu apui ngei tur thu chu alo soi ve a yu yan chuan nan tangi chu jinga nge ama azoi don ti so tin anu wa mang chuan avau beta nan tangi chuan yu yan zoi mai chu athanga yu yan chuan nan tangi chu pot dor dorin khuma a the thule popa kabula om hi enge har sat viau ati a nan tangi chuan kanui thata kan chung kwa iti chia a kalaka chuan hi iladu tok lawami ti in a an khuma yu yan chuan nan tang hun kal to ni kha kabulai om phot chuan mamo nei lawin ka sia mangche ti in nan tangi chu amut pui lui le a nan tangi chuan mangchia nein yu yan chu apa tha sak lo tur chuan alo nge na yu yan chuan lo beng thek thekin nan tangi po chu amu hil ve le maya nan tangi chuak tur chu guard pahnih hian an lo venga yi khalo kalin nan tangi chu ngei om tak hian ron chong khum vela anu vap chu king chen than ro san towa anda sak thu te chu aron shila nan tangi chu a thong hle yi chuan chuta da tura thu pe tu po yu ya nani thu le yu ya nin a hmangai lo thu chu asoya nan tangi chu thin rim taka room chwa sana tum chuan gar te khan lo dangin ma se akal lui ta thau yi chuan kol mangin nan tangi a chwa cha thu le an na thok tur chuan ati nga la nan tang I chau chu ani hi mindem suang che ati sapa nan tangi kha thlan ro san to chuan kalin anu wa panda chu azonga chulai mun chu thim hle in nan tangi chu tu swalin syringe man nu hiana invite pala chu ti lai chuan yu yan secretary khan yi in nan tangi a chwa rala a kidnap thu yu yan chu alo shil ve meka yu yan chuan nomna zot ngalin thlan ro san lam chu an pan ve tak ngal thlan ro san mun khalo langin yi chuan nan tangi chu akut lo ra sakin nan tangi nu wap chu alo pe du lawa nan tangin lak saka tum chuan anem sona nan tangi chu hmeichhe mo takle bum ol sam takani thu te chu nui so pa hian alo soya thlan an ro san tak chu halin nan tangi chu kang me kara chuan anu wap kengin atanga yu yan te khalo thleng ve cha in yi chuan yu yan bula chuan unaw nu in min tha tuma ti in lemalo changa yu yanin nan tangi omna azo po chuan nan tangin akal san thu in lo changa yi chu an shwai chuak ngal jinga khalo lang ve in nan tangi ni khoshilo chu apom chuaka pon lama yu yan chuan nan tangi a hmu lo wang chuan zong tura lu le chu alo tum ve le boka yi te chuan lo dangin mei alana sat to thu soin an lo dang sham shama a secretary ne na nan tangi zong hal tur chuan a ti zui ngal bar lo langin yu yan chu nan tangi an la hmu lo wang chuan alo thin rim hle a chan pa chuan a thi to arin thuwa a chan chuan athi theilawang apa kala sheng tia lo changin a chan pa chuan yu yan hetianga nun rong le swal hian achungai omngai si lawa hete om chan hi I hmangai to wangani hi ti in lo changa damdo ina nan tangi wheelchair chu in alo langa mi pa pakhat lo kalin nan tangi bula chuan I lo har to mo ti in akazen nan cheng ani thu lo shelin
paper hi alo mu a unaw dik tak ni si lawa chhung ko in zoom na wanga unaw an ni chiang ngei ti chu alo shila nan tangi chuan mei alaya yi tele yu yan in chan chuak lai vel kha she chuak in a hlau hle a nan cheng chuan lo tur le a him to thu chu alo shila nan tangi chuan min chan chuak ka mi ti in lo zota nan cheng chuan ama ani lo thu a changin phone a video in jinga hian nan tangi chu in ti chak tur le nan jinga akazana ni thu le ala ka thilan ze pa wangin ngai tamalo ti la nan cheng chuan nan jia ichunga thil thleng te kha kan sheveka tuna chuan I hlawangai to lawang I du I ti to don ya ti in lo soi ve a apartment lo langin nan cheng chuan nan tangi chu a in ani thu le nuam taka om tur ti in uncle nan po lak chwa da na ngai twa tur thu a shila nan tangi chuan anu wap kha she chwakin nan cheng chuan an lak del ve thu a shil nga la nan tangi chuan chwara anu wap an da chula in chap chung hian anu wap a ven him lo wang chuan ngai damadi la anu wap chu jang chenga phum tur lak le ta du thu le river city chu anu om na tur ani thu nan cheng a shila kalpui tur chuan a soma sin dang lo langin yi le yu yan an lo in kwa a yi chuan amumanga yu yanin lo kal sanin a hlo hle thu te chu alo soya yu yan chuan mumang a let ling chin ti alo changin yi chuan an ni tin hun man a shom tel tel thu le yu yan da kal san ma sak zok a hlo thu soyin yu yan ne na chuan nei mai tur le a hmeichhe ani chuan thi a hlo thu te chu alo soya yu yan chuan lowe naktu khian jang cheng cemetery a kapu thlan ka tlo do na ina lo omang che ati a yi chuan mi shwai ve lawang mo unaw nu om to si lawa ipu phal na chu ka la anga ka en kol to ang che ti in lo changa chuta aril ru in nan tang idam lai pon min el phalawa mei wa bi ni nu hian min lak sak tum boi du su ti in angai to nga la thana chuan nan tangi lo langin yu yan chuan makti taka enin ilo ladam renga ati a yi khalo langin yu yan chu ikal chak le tuka alo ti a yu yan chuan idam thatlo kha alo ti chuan yi chuan keima ka hlaw alo ti a nan tangi kaltum chu yu yan chuan abana lo manin nan tangi chuan min tharo ti in akut lo phi thlak sak pa chuan ilom wak na nge kaladam chu ti in lo an khuma yu yan chuan isha em khlai hmuna khan a hun taka lo thleng lo wilang chuan yi hi khata khan a thi nge yang alo ti a nan tangi chuan khamini khan kanu wap manga min wawin khalai hmuna khan ka om pha a kang maya kalatan pha zuya wa nei lo pheilang chuan khalai hmuna khan nang ni ho hian min that om si a ati chuan yu yan chuan shathiam lo hle in wap mo ti in yi chu ena yi chuan engma ka shelo alo ti da ya yu yan chuan nan tangi chu potin karwalin lo le ta yi ngai dam di la engma thleng lo angin ka nga yang ati a nan tangi ne min tharo ati a ata lai chuan nan cheng khan yu yan kut chu lo wanin Mr. Yu khonge ka unaw nu hi shwai tum ti in nan tangi chu lungai lo tur chuan lo shila yu yan chuan tunge ani zo tin yu yan chu a hnek zui nga la nan tangi khan lo dangin kanu du thu sam kan pui tin to a he mi mol ho nen hian in ti buai ngai lo howang alo ti a nan cheng chuan Mr. Yu na chungcha kan soi do na min yang ti in anin zuya jinga kha motor chang run chhuakin yu jong in mulo na re ta hle mai alo ti a kang maya nan tangi a chan chwa la ya a ke ati na dwanga a ke bai chu nan tangi chuan a pan wata jinga chuan a tha thu lo shela yu yan chuan nang bok mo ti in nan tang mi pailem kwal vel chu mai son hle mai ati zum nga la jinga chuan yu jong hei hi en ma support te ti in yi in yu yan pu a thi ma chu yu yan a nei theilo tur thu le u turan nom thu amiroi pa ne nan soi lai chu a in play ya yu yan chuan
tual that a lo ti in yi chu enin enge omzia ati a yi chuan an siam chop mai mai ni hi an tangral veka min pu chia tan tu mani hi ti in lau thong taka soila chuan nan cheng chuan ani le hei ve thung hi ti in yi le amiroi pa in belai le chu pa in yi a khoi lui lai vel video kha alo in play ya yi chuan lau thong takin yu yan ne na thu dikani lau thu so in nan tangi thangkamani thu chu asoi zwa zo a nan tangi chuan lau beng se in ka thangkam mo yi yu khan angai nat lau wang che in chung ko doctor nen chang rualin ka ti angin min pu le ta I chan to ka ni hi ati ta pyap pyap maya yu yan chuan nan tang heng hi engma mi shil si lawa alo ti a nan tangi chuan thin rim tak hian yu jong voin zat nge in soifia ka tum min ngai thalawin an soi oi nga la alo ti a yu yan chuan yi chu eng thil nge thleng ti in anam tlu a nan tangi chu apana nan tangi chu lo to sun pa hian yu yan ka dik zia ishe to em za ngai na kalanti rang min belola kalangai da mangche alo ti a yu yan chuan chu tyang chuan ti su ati lai chuan nan tangin alo beng si a yu yan kanu thi tu rin in orliama tu na he nu ti in yi kokin boina thlen reng mai un tong family nang le ke te hi ka ne to ati a jinga kha lawin rol ve in yu yan imit khameng la he nu hian abum na sa zia che hi ilaring ze lang mo ti in he hi en la ti pa paper the khumin engtin nge nangma fa nge chu I tha the ati a an kal san zui ta ngal yu yan chuan paper chu charin a en dik nga la yi chu en le in nan tangi nau chat kha atakani a nangpon I sherenga ti in a thin rim hle in chung lo lang to in yi chuan yu yan chu ngai dam dilin chan ne ya ati thu chu alo so ya yu yan chuan kapu thi na le nan tingi nau cha chung chang fin fia na ka ne ya engtin nge isoi fia don alo ti a yi chuan ka tumani lo ka hmangai em wang che le chan che ka hlo wanga sin ti in chap chung in ro nge na yu yan chuan hmangai mo kapoi tha nuwa nan tangi naute I ti tlak sak le a heng hi min hmangai wang mo chuan than ro sana nan tingi nu wap da te po kha ati a yi chuan ka thiam lo ni ma se kal sana min du lo ka hlo le tu wanga ni ati a ile sha em kan no pan lai chang ka du to che a ka thiam lo ni tung lo che ila chu kan no pan lai khan ka chan him me la wang che min ngai dam theilo ni chuan min that mai ro ti in a ngen chia ma yu yan chuan an no pan lai ya ro bawan tum lai kha mi thla nga lin me cheno pang hian mi swal chu min yu yan chu lo chan chua ka pui tu a zon hlan chuan me cheno pang dang lo langin yu yan po lo har ve che in chu nu bula chuan ka num na min chan him sakani ati a tun hun lo lang le in yu yan chuan a top na ni ro se ti in yi chu ramdanga kala lo le to lo tur chuan ati a yi chuan min kal tir lu su ka tia mang che ingma thil chalo ka ti to lawang ti in chap chung in a nge na mi pa pakhat lo kalin yu yan nen chuan anin zui chuak nga la yi chuan nan tang nang nu hi ka om tir mai mai lawang che ti in a thin rim hle yu yan te chu dam do ina kalin a secretary ne na thil omja zo tin ani chuan mi zui tur khan ka tira engtin nge dam do ina an om ka shelo alo ti a nan tangi le jinga dam do in ru ma lo langin nan tangi chuan engi thleng alo ti a jinga chuan engmani lo zun thlumi nei wangan ya engkim a thato e nan chengan ei turala me ka I ei huna I chavek mayang alo ti a yu yan khalo kalin nan tang I cha em enge thleng aron ti a nan tangi chuan avon na phi sok pa chuan enge he tai lo ti a ati a yu yan chuan nan tang ka dik lo ani karwalin lo hola thil thleng zong zong te kha ka siam chave kang ati a nan tangi chuan thil thei lo ani ka hmangai to lo che thil siam chati du chuan min kal san la emo he khovela chang hian kal bo ro alo ti a yu yan chuan
min la mangai keima chaw min mangai turani karwalin lo ho ro ti pa hian shwai luya tuma nan tangi chuan ka mangai to lo che kalbo ro lo ti in anin pot boi vel chu nan tangi chuan a chaw pha a jinga khalo in rol watin yu yan tharang ro ani lo chuan ka tor tir khopang che alo ti ve a yu yan chuan kan nu pui ani a lowin rol chan tur i nei lo ti in lo changa jinga chuan khoi hlek su Royal Emperor chung ko zinga mi ani hi Emperor South chung ko mel ma asiam theina ani hi alo ti a yu yan chuan helai hi river city ani hi kathu neina ti in nan tangi chu apom no la nan tangi ne minda tharo ka thadu mayang che alo ti chuan yu yan chuan ipa nen tan ina phumin du lo chuan min zui ho mai ro chuan ipa ka chwa zale na nga engkim ka siam tha ang ati a nan tangin du thlan tur danga nei lo wang chuan an kal ta a jinga chu a thin rim hle nan cheng khalo let ve cha in nan tangi omna chu alo zo ta yu yanin a shwai thu in lo chang ve mai yu yan chuan nan tangi chu ina shwai ho in khuma amutira nan tangi chu a khur deuh hlok hloka min kal san ro kapa thatsu ti in lo phuna yu yan chuan doctor lo tirin doctor chuan nan tangi chu ru lama hliama nei thu le aladam fel lo thu shilin a taksa a tur lo om takalu thu le a thi moi thai thu chu alo shila nan tangi bula a chu lai chuan secretary khan south lam mi jinga te an local thu alo shila jinga te chuan yu yan kan local chan chu isha anga dan angin miss na ni min pe ki rang che an ti a yu yan chuan alo phal lawa nan cheng chuan yu yan South Emperor ne na mel ma a in siam na ani hi isha em alo ti chuan yu yan chuan ka soi kha hei hi river city ani a ka thu nei na Emperor South chu jangjang branch nen adang lam lutuk ka ti chevek thei ti in lo changa jinga chuan adikalom jangjanga chuan ti theilo i nei lo ma se nan tangi adam lo zai sha anga ati a nan cheng chuan a taksa atur kha kan lak chwa wat lo chuan thil poi taka thleng thei alo ti wat boka yu yan chuan engtin nge a taksa atur omdana zo chuan nan cheng chuan yu yan le yi ten thlan man to lawa an kal tirna a ani thu chu a shela yu yan chuan chan thei dan konga zot nga la jinga chuan thi sen pe ka ngai thu le akal pakhat a chana wanga a taksa a chak lo thu shilin kong khat cha om thu a shila nan cheng chuan nan tangi chuan engma abato lo thu le she om tur ti reng lawa shrai ho tir mai tur chuan alo ti ve boka yu yan chuan ka hmeichhe ni a thi pon kabula ani ang lowin ro su ti in lo changa nan cheng chu a thin rim hle yu yan chuan a secretary kawin kan in leng te hi lo tharo a ti nga zata doctor le yu yan in bia in doctor chuan madam hi a thalo hle a tur khan a taksa fan chuak che ba thi sen pek wata nga yang ati a yu yan chuan nan tangi thi sen chu thi sen wang takani thu le hospital a po mu tura om lo thu a soya a secretary chuan miss nan le miss din te thi sen na in mil thu le thlona ala thlo chwa lo thu chu alo soya yu yan chuan an tet la ya yi in lo chan him dan khangai to le tin amang an mel hle a secretary ni na chuan thi sen jong tur chuan mi tir la ati chuan secretary chuan miss din ni alo ti zewa yu yan chuan ani chu kalbo tir watla lokir to su se ati chuan a secretary chu akal ta nga la yu yan chu doctor nen khan in bia in doctor chuan Mr. Yu iti tak takang mo Miss nan alo har huna a hwat phange yang che ati a yu yan chuan adam na ni chuan apoi lo ti in lo changa yu yan chan pa kha nan tangi pa omna ruma chuan alo kala nan tangi pa chuan yu yan chan pa ni ti chu lo sha in engwangin nge min chwa tir thu ta alo ti a yu yan chan pa chuan nan tangi po damdo ina om thu le surgery ti tur ni thu a shila puna na chu thau zakin
eng thil nge ka tong tongi chunga thleng alo ti a yu yan chan pa chuan tu rakaya a thisen zong zong ti fa ya thisen an pek vat lo chuan a thi moi thei thu a changin yu yanin an pa fa thisen chau in mila om thu chuan a shila puna na chuan anikalom khonge ama chua abula min shwai ro tia thotum chu a ke chu an lo tuam bura na ati mel viau yu yan chan pa khan I ke lo ti chuan tan ina mi swal rwalan oma chulam ai chuan mi shwai vate ati a anin kai chuak ta ngal nan tangi te chu in zai tur chuan an nor lut ta a yu yan chuan an pani chunga eng thil ma athleng tur ani lo ti in doctor chu a shila jinga te po chu an lo kal ve a an nga deuh nu chuan doctor lo chuakin nan tangi tluang taka an zai thu le a taksa in ha dam alama mo thu chu aron shila Adam huna po atana poi thei tur engma then lo tur chuan a shil ngal boka yu yan chuan nan tang tuna chuan ka kaltir to lawang che ati sepa nan tang hi chu khuma mu in mangchia lo nein tan ina apa an soi sela hi a mu a khoi su u tina su u ti in arun jong chhuaka yu yan chuan lo ngai ven vatin nan tang harro ati a nan tangi poron harve ngalin lau thong tak hian yu yan ka dik lawani engkim kha ka ti vekani khonga yin min kalti ro ti in run ngen chiama yu yan chuan lo kwa vatin tu man antina lawang che ipa po tu man antina don law hadam ro thil thleng kha ka siam chhale vekang ti in lo nema nan tangi chuan chap chung hian yu yan engma hi mumanga nilaw kanwa thi a kanaute ka chan le a iswal lutuk tinge heng hi ka chunga I thlen tir enge ka ti swal ti in yu yan su an khuma yu yan chuan lo kwa nget sau pa hian nakina chuan engki ma chhale vek mayang ti in a nema damdo in a changa chuak to in nan tangi chu yu yan in khuma mutirin lo hadam ro ati a chwa san mai a secretary nena liniu kha thon bo turin ka ti chasia ati chuan secretary chuan miss linika airport a in ti hluma tuma kan chan mana mu che adu thu asoya alo ti a yu yan chuan ha thlak ti mel tak hian nan tangi ngai poi mo ma sak tur ati a ama peter kha lo langin jinga pi hi alo ni a jinga nen ko la in bia in enge thil omzia kawashiro a tho ho na boy pui turin kakala ta chuan tang tangi chu yu yanin a shwai le thumin lo shila ati chuan jinga chuan tang tangin anu jingjinga phuma du thu asoya ka shwai la yin yu yan kha lo langin kan unaw nu chu a sheng ta ani ati a peter chuan yu yan le buk mo alandan chuan putara ama ngei alo kalanga yani hi ati a yi khadam do ina shwai lo ni in yu yani na vatlo chuan una pa ayan ka dik lo na ka shato khonga in min thon bo su ti in lo nge na yu yan chuan nan tangin ator zong zong te kha ngai to ro kan no pan lai thil thleng te kha kala shereng ram dangai om hi angai ati a yi chuan unaw nu chunga ka thil ti te kha ka ti dik lawani ramdanga chuan ka kalang ma se zan in chau chu minom puiro chuan ka tia ma che naktuk flight ma sabera ka kal nga lang ati a yo yan chuan avon na phi sonin akal san mak room chuang lo langin secretary khan nan tangi dam doi lo pe a alo ngai sak du law nan tangi chuan a message don chu alo en sana lau thong tak hian po du achem te chula in chu atuma gar thau khan kong kabula lo dangin nang tangi chuan chematinin kapa ka mu angai min kalti ro u ati a gar te chuan miss nan khonga yin keimanin kan lo boy puyang idam chasi lawa kan kaltir theilo che an lo ti a nan tangi chu awin yu yan khoya ngei om tia awin run ko ngal ro u kapa khoi vai chuan kan top nga lang ati a garte chuan Mr. Yu chu damdo ina Mislin Adam lo wangina omti inan lo changa nan tangi chuan ama ngonga chematin chuan yu yan ko ngal ro u ani lo chuan ka ruanga mu ang ti ina wawa gar thau chu an hlau thong hle yu yan chu an ko ngala yu yan chu lo thleng vatin nang tangi ruma alu chuan
nan tangin luk hama lo vom pa hian yu yan engtin ngei thei zawk kha inun na chan tu yi wang khan ka pa engwanga khoi ngei ni ati a yu yan chuan thit tur min du veu chuan min that ta che ti pa chuan nan tangi chem ken chu wawon nanin a in vi ti ra nan tangi chu a lau thong hle a chapur to mai yu yan chuan itan chuan kanun na po chan ka huam thi po ni ila ka hmeichhe ila ni rengang ti in chhuata atlu a nan tangi chuan lau thong tak hian chen pui tu awa damdo ina chuan nan tangi chuan mi ka thatani ke hian tia phunin a khur lokloka sinin thlakin putar alo langa tu in mo yu yan chu vita alo ti a hnuai thok chuan an mani lam an strict lu tuka chanchin sha ta hara ma se yu yan chu an hle ti thu kan sia ti in an lo chang thwaya putar a chuan thin rem takhian jang chenga kalnga la ngai thu alo soya damdo ina yu yan alo langa yi khan una pa ayan icha empty in ron aulu ta yu yan chuan heta engei la ron ti alo ti chuan hi chuan no deuh hian ayan ke en kol che phal sham ro chuan idam thathuna ka kal chawang nangma chuan ka kal san theilo che alo ti a yu yan chuan a secretary chenghuang ne na chuan yi shwai chhuak tur ti in ani shwai chhuaka yu yan chuan nan tangi chanchin zo tin chenghuang chuan nan tangi chu a tha thu soin sau thom lamin nan tangi mu andu thu soin imperial khopuya elder yu chung ko pu berpon in a thu sha in jang cheng panin a local mek ati zoma yu yan chuan nan tangi tu ma tlo tir lola elder po chu thu thon la kalathi em lawa kirle se a boy na cha ngai to ro se ati a man mo dewin yu yan chan pa luwa kha a local ve a yu yan su enge anti te nan tangi wanga ni empty te chu alo zo ta yu yan chu enin ka soi kha I phu to ki mu ang ka tia he tai maya lom ati a cheng hwang chuan Mr. Lu chu tiang soi lo la Miss Yu hi a khosik a re thei lawa ni khata wai kha chau te aron hara alo ti a Lu a chuan a thidon hleinem lau thong cham su alo ti le ta cheng hwang chuan a thatak takang mo anat mel box si ti in alo lau thong ve hle maya Lu a chuan nang chengi chu ni ila ipu swal tak hi adam chuak lo to pang lo ti in tu na amamo ber chu ishat kha ati zoma cheng hwang chuan in lama nan tangi chu bia in Mr. Yu chu a thalo lu tuka ni khwa a sha lo lai pon I minga lam renga lo mu sham ro ti in lo nge na nan tangi chuan abula chuan min shwai ro alo ti ve bok damdo ina nan tangi lo langin yu yan mu hi lai chu bia in yu yan engwanga mangai chenge kani isha em hun rei ta ka chang khan ani to asin diktak chuan ka in chhir lu tuk tong lo cha ila khati tuna hi chuan ilaka ka in thiam lo hle mai ilo har huna chuan ka ngai dam ding na hi min pom sakla keile ka chung te hi min kal tir to ro o ka chaw to ani nang mangai che hi ka tum to lawang ti ya abyak mel met lai chuan yu yan chuan lo kawa nan tangi chu kal tumin a thova ta yu yanin kal lo tura a chel chuan a hliam kha na ati zoka nan tangi chuan lau thongin icha em ati nga la yu yanin lo chel chuan min tharo yi ka ni lawanya ti in kal son chu alo tum ve a yu yan chuan kabula umro ati lai chuan nan tangi chuan khonge kapa alo ti a yu yan chuan khoya do thu nge sha ta alo ti a nan tangi chuan ithil swal ti te chu kha ni yi wang mai khan pomi har sat viawa kapa chu imi te ti rin isoi sakti ra engwangin nge ikal tir mai lo ati khuma yu yan chuan chaw tak hian ipa chani du chuan kabula umro kei chaw hian ipa chu ka chan thei alo ti le ta nan tangi chuan engwangin nge ka oyang che hetiang din hmuna siam tu hi tu nge lo ti in min kal ti ro ani lo chuan ka thi nuwa po I du I mu chuang lawang ati le a yu yan chuan kal tir che mo ngai to chang ro kei chaw hian ipa ka chan him thei alo ti a nan tangi chuan min wawa mo alo ti a yu yan chuan annalai dum pa in
cheng huang ka win nan tangi apa bula shwai tur chuan a shila nan tangi chu chap chungin apa oxygen an pek lo mu hil mek chu har tur chuan na kawa itang tangi hi min hawin ka ming te kaula lo har sham ro ti in a kaumol mol maya cheng huang in a lo kau chuan nan tangi chuan kha ipu ramhwai bula khan ka le don lo min kal san ro ti in a lo changa nan tangi chu la chap reng si hian jinga akola jinga chu peter nen khan lo om do nin jingan nan tang I tha em ti ya zo chuan nan tangi chuan khonga yin kapa hi pui sham ro ti in a nge na jinga na omna te alo zo ta Peter chuan thil omzia lo zo tin jingan tang tangi pa in nan tangi thisna pek wanga ala har lo thu le ataksa achak tok lo wanga ni thu te soin nan tangi chu amang ang hle ti a soi boka Peter khan man muang u kal nga lila doctor chan shwai ngal bokila ti in man mo takin an swak nga la damdo in chu thlengin nan tangi bula chuan jenga chuan hei hi ipi ani hi ti in nimin pya khan jang chenga lo thleng to a mu che adu a lo ti in Peter chuan nan tangi ku chu wanin tang tang ka naute kawan lai na che em alo ti a jinga chuan lungai su ka pi hian ama mi mal doctor arun shwaya ipa chu en nga ro se alo ti a nan tangi chuan lom thu lo soi ve mol molin apa din mun chu alo zot nga la doctor chen chuan ipa din mun hi ader thong lutuk ati a jinga chuan imperial khopuyami mithiam ber ini si a alo ti chuan doctor chen chuan ka thiam na hi abei tham lutuk ani ani lo pon ati lai chuan nan tangi chuan doctor be sei na kala nei ani engtin nge kan ti ang alo ti a doctor chen chuan doctor thiam tak mi po in an fak em imperial khopui le a chhevela cha mi thiam takani a ma se biak po harang ama chu jason ania ati a jinga chuan jason chu biak thaidan kong sha em engzat po sen kanin huam alo ti thwaya doctor chen chuan ama le achung te hi imperial khopuya yuklen chuan kwa hnuaya mi an ni a Mr. Yu mi mal doctor ani boka lo be thai po ni ila min pui du kher lawang ati a nan tangi chuan yu mo ti in ama a yu yanin alo shil to te kha angai to le ta lo chong chuakin hei wang hi ani mo alo chong hwai em alo sha sa vek wang ani hi ati a api chuan lo ko in lungai lo la kung kan zong do nia ti in alo ne ma nan tangi chuan doctor chen kapa hi engwanga hetia om hinge ani ti in zota doctor chuan chucha adon lo wangte a thorim lutuk wangte thisen a hlo hnem lutuk wangte le alu hliam nei wangte ani a du thu sama chuan jason chu biak dan ngai to sham ula ati a nan tangi chuan kapa nen afala om ka duri ati chuan an chwa sana Peter chuan jinga hne na chuan ka soi kha ini le I patelia te kha jingcheng branch mi anya ma se arei to lutuka ma se tinge yu yan kha no pang mai ani a thil ti theina wa ka nei theilawang ama pui tu hi imperial khopuyami anyang ati a jinga chuan yu yan le imperial khopui te inzom na a hian thil in thup chu a omani alo ti a api chuan ni e jason kha soilo se base tur kan nei lawang ti in nang chu river city a hian la omla yu nau nu hi en ko chala yu yan chu la be shi su angche ke chu ka hoanga putarabia in ti dan tur kan lo ngai to donia ati a nan tangi lo chwakin an pani chuan lom thu ron shilin kapa hi veng tur min da sak theyangem ati a jinga chuan lungai su I du apyang ani mai ma se nangma ber hi ati chuan nan tangi chuan ka sha lom ke chu ka tha kanu in min kal san to a ka patan ka damangai ka chan ve theilo chu wang chuan yu yan ka zong do na ni ati a jinga chuan a chu lo ani chu mangai na nei lo ani a ne nei kal theilo ka pi in a soi kha kong danga om mang ti in alung oi lo hle a pi chuan lo po chatin u nau nu in thutluk na asyam to a kaltir mai ro alo ti a nan tangi chu akuta wanin boy nai to chuan I u nau pa hi biala ka hoanga ipu ka bianga
kalau shwai hun che min lo ngak don nia ati chuan nan tangin lom thu alo shil vata Yuyan secretary lo kalin nan tangi chuan azuya Yuyan bul chu thlengin idu ange chuan kalau ki re ati a Yuyan chuan ikalbo rei theilawang ka ti kha alo ti a nan tangi chuan katlan bo lawang kapa chwaro alo ti muka Yuyan chuan khatyang khamo chanpuina idil dan chu lo ti in damdoi hi min baro chuan thui oi chuan ipa chu acha ang hmeichhe fing takini kha ti tur chu ishiat kha ati chuan nan tangin damdoi lak pa hian kapa jason enkol ti ro ati le a Yuyan chuan iwa man mo ve min ring lawem ni ati a nan tangi chuan nui sak pa hian nang angram huai ka ring theilo ka mit ngeya ka mu angai tuna nge hian ti ro ati chuan Yuyan chuan chenghuang hne na chuan Jason chu kaule ta nan tangi pa enkol ngal tur chuan thu a pe a nan tangi hne na chuan ilom to em ka shil che kha ka thil ti te kha ka siam tha ang ati chuan nan tangi chuan siam that mo engtin ngai siam thatang mangai tu che tina in kapa mangin min wawa thin lungi nei ve em ati a Yuyan chuan lini ye chu ka thon bo to in siam la karwalin lo ho to ro alo ti ve thunga ina chuan ho to in nan tangi chuan Yuyan chu mangtha a kalmoi atum chu Yuyan chuan a kuta lo wanin kabula hian lo mu ro min soinon tir su ati a du thlan tur nei te lo chu nan tangi chu amu ve a zinga nan tangi har chuan Yuyan khosi khluat chu mang ang taka chenghuang kawin ashila chengwang chuan Miss damdoi ei turin ishil lawami engtin nge akhwa sikle thei Jason Khan ei the ngi lo turin atia sin apanga dai wata ngai ati a nan tangi chuan adaya ngai mo ti in angai to hle a ba chu ma shedeu chung hian a in chia luma Yuyan chu atak sa manga ti lum chu atum ta topa anu dewa chuan Yuyan chu vakwa in Yuyan pon alo kwa let ve a anmu hi let tabok Radio nuwa an ruma Jason kha Yuyan check tur hian alo luta an lo mudu na mu chuan dim te hian a chhuak le ngal nan tangi lo harin chengwang kawatum chu Yuyan chuan lo pot le tin re lo te kalo kwa phot che ati a anu dewa chuan chhuak donin Jason lo chu reng ne na chuan damdo indam chanchina zota Jason chuan surgery twang taka an nei thu le engkima that thu a changin chenghuangin khosik i nei le ati a kalo tlang ngal ani hi ati lai chuan nan tangi chuan Dr. Jason kapa chu engtin mo alo ti wata Jason chuan Miss nan hadam ro ipa chu kan zai twange ti in alo changa nan tangi chu ahlim hle lom thu te chu a shela Jason chuan ti tura shil kani a ka ti mai chawalom lom thu soya ngai lo yu jong khosi ka re to chuan ka kal ngal mayang damdoi lo e chala ti in a chhuak nga la Jason chuan no chuan nan tangi chuan Yuyan chu damdoi pek ba hian engtika nge kapa ka mu theyang ati a Yuyan chuan nangma chia in ngai to ro midang ngai to angai lo Jason ne na shitang damdoi ka cha a Jason in a endik nuwa che ipa chu I mudon nia ati a nan tangi chu a mil hlim ngal hle atu ka chuan chengwang nen damdoi ina chuan an kala yi khan lo ti dingin unau nu chu mu inwam hle mai ma se unau pa ayanin abula omtu ra ati wang mai che khan adwa che ilo in ngai ringot ani mo imol hle mai a infiam kwal na mai mai ta na mang che ani kha ti in lo chong ela nan tangi na kal san tum chuan lo dangin ishe lo ani mai thei ifa ti tlatura ayanin ati lai khan she om ti na anei mi alo ifa ang mai khan I khongai thlak hle mai ati khuma nan tangi po chuan zamap lo hian atoke lini ye mana nan tangi kha kani to lo I chik ching tak kha ka chunga ala thoka mo iti mi ti pa a bengin ikate nom takhan ka fa po kha soive to su imol hle mai ka shilang che Yuyan hian a chan rei to lawang che engtika emu chuan kala tor tir ve khopang che ati a engtin nge min ben gam zok ti ya lini hi in ben let ve tum chuan a ku chu lo manin nan tangi chuan Yuyan
engte renge khata din kha itum ati chuan yuyan chu alo chhuaka nan tangi chuan ka diklo min ti ati ro en ro hei inaute chunga ka ti ve dan ani hi ti in yi ban rek ama a in tha atum na lai kha a me sakta waka yi chuan na ti le in chhuata chuan a chhun no ka nan tangi chuan yuyan en pa hian tinge she omiti lawem ni ati a yi chuan yuyan chu banin aiin analutuk ati chuan yuyan chuan du tok ro tia lo vi nin chengwang tinge he nu hi heta ala oma ati a chengwang chuan miss lini hian kan thon don chuan abana zaile tur thu soya ti in lo soya yuyan chu thin rim hle in tuna hian rampo na thon bo nga lang che u adu lawani chuan adu ange chuan thi mai ro se ati a yi chuan khonga yin min kal tir lu su ka kal san theilo che ibula ka omdu khonga yin ti in chap chungin yuyan chu abana yuyan chuan lo phi sun lup yi chu chengwang chuan shwai sun nga la an kal nu chuan nan tangi chuan yuyan yi thil ti swalte thupa ramdanga kaltir chu thil thataka ni chu ati chuan yuyan chuan chu tiang wanga ni lo alo tivata nan tangi pa warta jason le nan tangi chu lo omin jason chuan ipa chu a thato lutuk lo oma om to lawa ma se thil hmeichhe in dam doite hmeichhe se surgery zolim ani wangin indi malangai tia soilai chuan nan tangin apa a enveng venga jason chuan kapi tia akau chuan nan tangi chuan kapi ti in min ko su Dr. Jason kalom lutukania kapa chunga engemo athlenga ni chuan khonga yin mi shilwa donia ati a Jason pon ole kati turalom ti in chhuaka anu dewa chuan jinglo kalin tang yuyanin a chwa che ami ati chuan nan tangin lu lo thingin jinga chuan kapi khopu ya pu berbeturin ho a uncle nan adam fel huna shwai ho turin nanja in mi run ti rang nang chu yuyanin kaltir che aphal don law ma selungai lola engpo ichunga thlengse south family te ilam kan chang tatania enge ti zelitum I chendo nem ati chuan nan tangi chuan chenringo chu a horiau yuyan le yi te hi until ti man ka mu tir nge yang ati a chuti lai chuan yuyan lo kalin I mu zo to chuan hoa hun ti ya nan tangi ka yatum chu nan tangi na du lawin Mr. Yu I do thailo hle mai tinge min veng tur da bel I du a katlan bo thailei nem alo ti a jinga bula chuan kapa hi ikuta ka da tiya asoi zo ma chuan yuyan chuan apo chuak dor dora kara hian nan tangi chu rekin mi padang ma a inui mel ka muto tura ni law I una pa po ni se ati a kara chang chuak to in nan tangi chu kongkal pa hian apo dor dora nan tangi ne enge moi shat le ati chuan yuyan chuan chengwang zuila I du la yang che ati a nan tangi chuan aril ru in chulai mun chu yuyanin nuama ti chin zia alo ngai to a dor chung chu lutin chengwang bula chuan keima en kwal ka du min kal san ro ti in a shila a kal san nu chuan hmeichhe pahnih hian nan tangi chu musit tak hian kan nan tangi chu enge hela yai lo ti ve reng renga en reng che po hian heng lai thom no te hi ilei phave do nem ni engtin ngei lo lu ngam zawk in en ro hak turi nei lo mel lutuk ma semis nan she om ti su I ote kan omalom I du du thlang ro kan lo pek sakang che poisai nei lo cha min shilla ti in an noi so vela dor ngak tu lo kalin miss du miss fang chi bai o friends changin thil lo thleng thara lo en ro u arun ti a pakha zok chuan dora hian mina zunga lu thayam ni kal to lo tur ni hi miri theiri manam tlat ti pa hian nan tangi chu a en deuh khera dor ngak tu nu chuan nan tangi chu kapi mamo inayam ni I leidon lo chuan te kwal mai kan phal lawanya alo ti a nan tangi chuan hetiang hian mo in manager in customer boy puya zirtir dan che ati a na thok chuan a hnuaia thok jau tangi chu kawin mi si lo en puila thomno khoitir su ang che ati a nan tangi chuan en kwalin a en pui tu nu chuan miss thil na li she hle mai
khakor faldum kha ramdang designer ku chwa kania tlem te chia ti in a ena piang chu alo shel fia zela dui te chandun khalo kalin na thok te chu an hawa ka en kwal lain he nu hi in local kwal tira kamut ati chevek chwatir ngal ro u alo ti a na thok pakhat chuan jaw tangi chu hawin tinge atlom na lam chau en pui ro ka ti che kha iwa mol ve ati a jaw tangi chuan kan thom nuan en du chuan an du zong en theina an nei ya soi thei kan nei lo ti in lo changa a aya thu zok chuan iwa zak lo ve ti ya bengin kan customer pani te bula hian ngai dam dil ro ati a ben le atum chuan nan tangin lo dangin jaw tangi bula chuan an shil lo che ami an ben che chuan beng let ve ro ti in a shila du i lo chongin nan tang south mi ya ila in ngai ringem ni million anga I chet vela alo ti chuan nan tangi chuan du hi chu alo beng ve le si a du hi chuan min beng ngama mo ti in a thin rim hle nan tangi chuan du chung ko fanu ni ma la khatianga min ti theina kha I nei lo jangcheng south la cheto ma se a south mi le sa kala ni reng engpo ti ila nangni pani ai chuan ala thazok ati khuma fangi khalo chong ve in nan tangi chu I chong hoi hle mai karin dan chuan south lam in tla cheto sia yo yan pon nga tan ma ati to lawang che alo ti ve a nan tang chuan jinga kolin fu chung kwa le fang chung kwa tla cheturin ka du ti in a shila du hi chuan south lam fanu ila niya mo in ti mi phone call le mai mai mang khan ka hlawa ka rin che iringem ni mo in hian tunge ka ni ka mu ti rang che yo ya na du lo nu ve mai mai ini kha ti in nan tangi ben le atum chu yo yan khan a ku churun manin a mer saka nan tangi bula chuan kor thlan nan huni mang rei lu tuka an lo ti boy che em ni a ron ti a nan tangi chuan min ti boy ngam lo zok jaw tang he thom no hi pekla adang ke en moi min ti pui haute nen khan pek vek ro kalo la vekang ti in thom no chu a pe a hoile tin miss du miss fang ka shilok lo cheu wangin min she thiam donya in du tokin in bazar thayang ani lo pon in howa ngai karing du chung kwa le fang chung kwa te chuan boina an tok me kang ti in a kalsana yo yan chuan dor ngak tu bula kan thil pektir hau kha ina runda ula chuan helai hmuna hian nangni pathum hi mu cheu ka du to lawang ti a shilin a chhuak zui ve ta ngal dui le fangi te chu kol dong rualin an pa te chuan imperial south home mi te poi soi an na yem ni ti ron so tin kan sum do na andang chat vek ania ti in an ron hawa makan ti dun hle kara chuan yu yan chuan nan tangi chu kart pe in mamo I nei chuan chengwang I lo shil do nia na thila ka zin do na ni ni ka chamang ati a nan tangi na kart lak pa in ka sha e ti in lo chang ve mai bok yu yan chuan ka hmeichhe ni a tu man an khoi thei lo che ati chuan nan tangi chu kara changa chuak nga la an tlan nu chuan chengwang ne na yu yan chuan yi enge chanchin ti in na zota chengwang chuan lungai su athling fel to o en thareng tur po ka da ngal vek alo ti a yu yan chuan nan tangi kolis ka ena jinga nen khan anin bia a fang le du chung ko chunga thing hi an thil ti ani nge yang ma se imperial south te hian thil ti thei viau ma se river city chu an khoi thei lo jingnan hi arukin ipui do nia du le fang chung kwa te hi ti chat vek ka du alo ti ve a nan tangi lo langin ko la donga a chan chuan du chung ko ho tu ber Mr. Du hi alo ni a Mr. Du chuan a ming te soin nan tang ino pan la ya ka pom chin che kha I thei ngilem ni alo ti a nan tangi chuan vo ina du ting chunga thil thleng kha soi tumani chuan I biak tum ka ni lo ti ya kol da atum chuan Mr. Du chuan vo in thil thleng kha kalo sheve a kan jaw du hi chu ala no panga a thin te hi a chheli tuka lo ngai dam sham sham ro ti in naktuk zan hian duk sen river city ya chan hai te pualin auction kan nei do na somna kart kalo thunang che tingi ai o a ka ngai dam dil na amin pom sak ro o alo ti le sha ma nan tingi chuan ole Mr. Du naktuk zana kanin mudon nia ti in ko lan da a du ting kha lo kalin
kapu tinge ani kha auction a chuan I som ve a ka chunga athil ti hi en ta che a ron ti a Mr. Du chuan iat le tuwanga hetiang thil ti ka ni hi ti in amak le mai khanan tangi kha Imperial South Home mi mo ati chuan du I chuan Imperial South Home po ni se River City a thu nei na an nei hle nem yu yanin a hoboka alo ti ve a Mr. Du chuan lung oi lo tak hian jang changa chuan tu pon min hlawa sin tunge du han tiang tunu lo musit ngam hi ka lawa mo anti yem ni a lunga su ipu hian ka puyang che naktuk auctiona hian engi ka ti thei ka mu tir do na lom atili a nan tangi lo lang le in jenga nen in bia in du le fang te chu enge chan chen lo ti a jenga chuan an boy to khop mai du te ber hi jang chen nen in som na thuk ta kan nei ya River City lama shat kan nei wak lo wangin kan chui chaklei thei lawa ati a nan tangi chuan du han tianin naktuk zan hian auction na atel turin min soma local vela engthil nge antum shat chak omalom alo ti a atuk zan chu lo thlengin kar chuk don chuan chengwang chuan kapi he auction a hian kal kheranga yem ni alo ti chuan nan tangi chuan ipu in mindang turin ati che emni ati chuan tilawe ti in lo changa nan tangi akal nu chuan chengwang chuan yu yan kol ngalin an kal na chu a shila in chunga chuan hmeichhe pahnih hian nan tangi chu lo mu in sonu su mire thei nanjia anti kha anilom ni Mr. Yu du lo nu kha an lo ti a vapanin nan tangi bula chuan helai hi mi ho so ho kal na tur ani hi nang ang chia lu om ve na chia ni lo chuak ngal ro kan mu pe lo che anti khuma nan tangi chuan niling ka sha swalo chuan high school kan kal lai khan bara thok fa pa in ramdanga ikal bawa nilom ni engtin nge China ai lo let le tinge chan te tu ma ishil lawa alo ti le ta songya ka sha swalo chuan man kum khan putar kum som nga mi pasala I nei ani lom ni khonge ilo shwai ve na nge ati le a songya chuan nan tang ngoi mak ro alo ti a nan tangi chuan engthil tha ti ya nge inin nga ya innun dan hi mi inan shevek chuwang chuan min ti boy su ti in a kal sana auction dei na tura lu chuan jadu chuan nan tangi chu a local tak tak ati chuan apu chuan zan in chu munam lo thlir top ro alo ti a nan tangi chu chu in jinga poron chu vele in tang engkima tha em kalo tla ya ati a nan tangi chuan an chan don chia ti in lo changa auction chu chanin painting lu tak tak te chu anin chu mol lai chuan waiter hian jinga chu tuiron ti buak luya ngai damadil ngal mol jinga chuan apoi lo ka va in thla ka nge ati a chuak ngalin auction chu an chun zom zela lilam tu nu chuan kan lilam le tur thil chu nan tangi number 25 ami miss nani ani e ti in lo puanga nan tangi chuan makati hle Mr. Du chuan yu yan local lawang mo ati chuan jaw du chuan ateu lo yu yanin a hwa lom pu I hlawem ni nan tangi hi yu yanin chena tuma naute atita a ama nu that boka chuan ama pa ngei thi sen alak sak le boka he nu hian in chen a sign du lawa tha chu apoi do nem ni yu yan po alom ngotang alo ti chuan Mr. Du chuan ni e adikalom kan tha chuan loman kan dong nge yang alo ti a an hlim ve hle lilam chu chanin an chang to hlom khop maya ka du zong takani ka nei nge yang ti tia in chu in anin nya lai chuan yu yan lo lut hlolin angam chuan ka hmeichhe hi khoi han tum chin ula aron ti a Mr. Du te chuan makan lo ti dun hle yu yan chuan nan tangi chu apana Mr. Du chuan yu yan khan ngatan ma atilo itia nilom ni chuan nimin khan azin itisia ti in jadu chu alo zota jadu chuan ka she thiam bik lo lini yi khan dot min shilani alo ti a yi kha lo lang zu yin kol hian mi pakhat nen an lawin hawa auction na lo lang le in yu yan chuan lilam chun zom ro engzat nge sangber a han ti a lilam tunu chuan 99 million ti ya alo chan chuan yu yan chuan 200 million ti ya changin
chun zom ro ati le a chu nu chuan chhiar chun zomin tu man an chan bel ngam talo yu yan chuan nan tangi chu apom chuak ta nga la Mr. Du chuan kan cheta vek mai ti in a thut ta hnoka nan tangi chu valet le atum chuan yu yan chuan nan jing kha ingai to emni ka phal na tel lo chuan hetianga hian ikal to tur ani lo engtine mo ati lai chuan nan tangin ka ti mual phau che a mi padangin min ruk bawi hlawem ni lunga su ka pai ti dama chutiang chu athleng lawang ati chuan ngoi mak ro lo ti in chengwanga ko la tu tinge in ro lo zong chhuak ang che ti chiat vek ka du ati zuya chengwang chu auction na hmuna khan vakalin Mr. Du te pa fa ne na chuan min lo zoi ro u awati chuan Mr. Du chuan enge soi omzia ati a nangni hian Mr. Yu hmeichhe in ti buaya a ngong chu in tua rang alo ti a jadu chuan mi in ti tura min ti wanga lom alo ti a tunge ti chengwang ina ati chuan lini ye ama vekha ani roman na po ama siam veka lom alo ti thwaya in lama chuan nan tang chu mu in yu yanin abyang khoya tum chuan lo thle sonin yu yan chuan lo ha dam la ka zina ngai ati chuan nan tangi chuan zin la I du chuwa muro I chuak theyangem kamudu ti in a hoison maka yu yan pon a chwa san ta nga le yi omna rama chuan kalin awa mu a yi chu a hlim hle a una pa ayan engei lo ti ka ngai lu tuk chi a alo ti chuan yu yan chuan bengin lini yi nan tangi iti boile chuan ka chwa lawang che ka ti ani lom ni ati a yi chuan isoi omza ka shelo una nu chunga enge thleng ke chu chwa po ko chhuak theilawa helai mun hi ka hlau lu tuk ti ya yu yan ko atum chuan yu yan chuan lo du lawin I lu lu hle mai auction na ka kala du tingin engki ma soi vek nan tinge hi tinge huat em ai ipoi enge soi iti boy reng ati chuan yi chuan ka huat chan chu nangma wanga ni nan tangi I huat hu soin I mangai lo thu I soya amma hi om lo se nang nen hian kan om sang lawang ati khuma yu yan chuan anaute akau chuan yi chuan hlawin enge ti itum alo ti a yu yan chuan damna chance ka peto che ma se I thi maya nga yani hi ati a yi chuan min that thei lawang min that ni chuan ino pan lai chan him tu che kha I shengai lawang alo ti a yu yan chuan nangma ini lawani mo tunge ti ya azo chuan nilawe min chwala million so min pe bokla ka shilang che alo ti a tuna chuan nan tangi I hmangai to a min chwala thudik chu ka shilang che ati a senin thlakin nan tangi chuan apa chan chin chu lo zo tin tinge ala har lo alo ti a jason chuan thakhat nu wa alo har mayang alo ti a nan tangi chuan kapa lo har va ro min kal san theilo alo ti a thawin jinga bula chuan yu yan zin lai hian kapa hi imperial khopuya ho pui ka du alo ti a nan tangi kal lai chu apum chu ronna in atlutur chu yu yan chan pa khalo kalin nan tang I cha empty in ron boy pui nga la nan tangi chu khuma mu in arun hara enge ka chunga thleng ati chuan doctor chuan iraya yu yan ka shil do nem alo ti chuan nan tangi chuan ka sha che a chan pai ni lom ni alo ti a doctor chuan a chan pa ni ma ila doctor ka ni angin I du than na ka za sak che alo ti a nan tangi chuan ka rai thu shu su he naute hi ka du lo alo ti a chengwang te lo langin yu yan bula chuan mi sin apa kha south lama a shwai ho thu chu alo soya yu yan chuan shwai ro se a hadam na ani chuan min ring lo e mai ti in kol chu a changa lini hi ain pon du lo thu an ron shila yu yan chuan dop char char tu ra shilin le la mi chuan a in pon chuan kan kal san mai do na mi alo ti chuan yu yan chuan chanchin min lo shile don ya ati a in chunga chuan wheelchair nen yu yan namak pa chu lo langin yu yan chu in mu lo na re to hle mai alo ti a yu yan chuan engei lo ti don alo ti a chu pa chu angai nat lo mel hle amak pa chuan south tenen in boy na kalo sha a pu berpun nanja chanchin na she to a kalti ro alo ti chuan
ka boina ani chu lawin ro su alo ti a amak pa chuan ani chuan ti thei ka nei lo ani chu thil engki ma ka ring che ania alo ti chuan yu yan chuan I thil tum chu isha chan ka ring alo ti ve a chu pa chuan min en la ke na mai ka ni to a yu chung ko ro khom tu tur ini a ati lai chuan nan tangi alo chwa ka chu pa chuan Miss nan ini yang mo lo ti in ke hi yu ya na mak pa kanya re lo te chu ka ron ti boy lo don chew ni hi ati chuan nan tangi chuan o ka ruma ka wa ha cholange ti in kal san nga la sinin thakin linni ye phwarin an lo vo me ka anuwa thil ei tur an chwa hlan chuan an phwar na chu atal pi ta kol mang ngalin keima min puya ngai ati a atlan chhuak ngal nan tangi lo langin yu yan mak pa chu yu yan chung te avoi khat mu na ani thu te chu angai to a yu yan mak pa khan pu ber thu pe ka local kanya jang chenga yu yan laka I chwa theinan I lo dil kha ma se yu yan ka khongai hle mai a mangai tla che si a akal tir phal lawang che ati chuan nan tangi chuan mangai na a min ti she om adu wang mai lom alo ti a Mr. Yu chuan Miss Nan nangin I mangayam ni ti ya azo chuan ka mangaya ka hobok ti in akal sana Mr. Yu chuan o nan tang hmeichhe khongai thlak takini ati sepa atu ka chuan an pathum chuan chu aiin yu yan chuan jasonin I taksa achak lo thu asoya thil ei charo ti in artui hi ape a nan tangin lemchan khera ngai lo alo ti saka yu yan chuan kol dongin lini ye atan chwa thu an ron shila thau ngal watin company ya boina oma kaldu nei nei chuan chengwang I shil donia ati a akal ta ngal puyu khan a number kha ramdanga changani ti kalo mu a yu yan hian ramdanga chiana na yamni alo ti a nan tangi chuan ke ei kham ka kal sanang che ti in a thawa puyu chuan river city hi ka shichang wak lawa min fan kwal pui te che alo ti chuan ole ti in nan tang pon alo changa an len chhuana a chuan mi tu te emo lo kalin an ron khoya nan tangi chu an shwai ta dai chengwang chuan yu yan kolin chan chin chu a shil nga la nan tangi chu ye mi roin alo kidnap hi alo ni a nan tangi chu chera lo phwarin tal chu alo tuma ye chuan beng cheng su I au don lo chuan I hmui tuam na hi ka phel don ania ti in a phel saka nan tangi chuan lini ye kidnap hi swalania sin tu nai top san chuan engtin ma ka tilawang che ati a yi chu nuin engma nei ka nei lo hetia ka phwar che hian lo tur ka nei yam ni ati a nan tangi chuan engei du ti ya lo zo tin yi chuan thi turin ka du che ma se tu na chuan ka thashi lawang che yu yanin shom ta ka ithilai mu se ka du alo ti a chengwang kha thi nong hian lo lu ta yu yan chuan enge thleng lo ti in chengwang chuan ama pa khan chwa pu ya asoma mi lo kalin miss kha an kidnap ta ani ati a yu yan chuan kar kal na lam le yu yan chu khongia om ti in a zo ta southeast lam an pan thu le pu yu yan chu chu dam do ina om thu le a har to thu chu alo shila chengwang chuan engtin nge nyang ti in yu yan chuan raman na fel fai tak nen khata khan in kal don nya shelokin an lo om ti na ani a ati lai chuan text dongin police shilola keima nge ka wakalange ati a chengwang chuan a hlo om lutuk lo ti in yu yan chuan kan pan in location kanin shilanga milo zuila dakar chan ve nuwa ka lo chuan in ron lu chil top don nya chuan million poisa chu la chhuak la kidnap tu te bum nan ka keng don nya ati a yu yan chu poisa nen chuan kalin yi mu chuan nang hi mo ati a yi chuan nang ma in lo kala midang lo shwai la chu nan tangi I mulawang alo ti a yu yan chuan ama chawa akal thu soin poisa alo ken thu chu a shila claim ilati chuan soibella chingfel wat ti ang ma se nan tangi tina su ang che ati chuan yi chuan ka kuta oma kanin dor don chuan ka thu in kan kalang ti in yu yan chu silaya tinin milo zui ro ati a nan tangi bulan thlen chuan nan tangi chuan alo kwa wata yi chuan
tuna chuan in pahni in chuak thei to lo helai hmun hi ka ti po ka nga karwalin meidi la ka shwai ve ang che u ti in anui so a chuti lai chuan chengwang te khalo kalin hi chuan min bumamo ti in yuyan chu silain atina silai chu apuak ta nga le yi chu ka hlum ni in khatia yi in atin khan yuyan lo kap chu ni in nan tangi chuan chap chungin I thi theilo kalaka bati nei kha ti in abemol mola yuyan chuan theile theilo hian nan tanga ka mangai che theini se chu ka thil ti te kha siam that ka du ti in ni kho shelo chuan omzui ta ngal nan tangi chuan ambulance ko ru ti ya au chulin a chap zoi zoya yuyan chu damdo ina shwain an zai lai chuan pona nan tangi chuan alo nga ka jinga khalo kalin icha empty in alo kawa nan tangi chuan keimin chan nan ka ani pha a athiang empty in alo cha khoma jinga chuan jesuni ne en kola engki ma chama yang ti in alo ne ma nan tangi chuan thi turin ka du lo alo ti a jesun khalo chuakin chan chin an lo zot wata Jason chuan in zai chu kan hlot tinga ma se adam na chan si asang wak lawa kan nga ri phota nga yang ti in alo changa yuyan chu mu thei to in nan tangi chuan chap chung hian amulai chu abemol mola mimol pa kan nau pan lai khan lo chan chuak lo che ila chu hetiang in zom na hi kan nei lo tur yuyan kan nau pan lai chang khan ka mangai to che chu wang chuan khonga in lo har to ro I lo har phot chuan ka ngai dam ve kang che I phah I mudu lo em ni karaya sin ati lai chuan yuyan ku chu alo che a nan tangi chuan mu in I har ti ro doctor ka wakawang ti in atlan chuak nga la Jason chuan en zawin arun chwa chuan nan tangi bula chuan thil makani arun hara abula engei soi arun har thei pha a tuna chuan mu che adu a valut vatro ati a nan tangi chu atlan lut wata yuyan chuan local te I thu soi te kha ka sheve ka nangma hian mo min lo chan chua ka tinge engma min shil lo alo ti a nan tangi chuan soi po ni ila lini yi ani ring sia min oi don chuang lo alo ti a yuyan chuan min ngai dam ro ina theina tur ani chuan tu thu soi ma ka ring to lawang ka thiam lo tak zeta ni min ngai dam ro ati chuan nan tangi chuan ti pal ti in me lo hle mai alo ti a yuyan chuan min ngai dam theyangem kan nom dun reng to anga nangle kan naute te hi ka veng him tla tang che u tu man min ti boi to lo nan ka ring tla to bokang che ati chuan nan tangi chuan I fil da na zira ni mai ti in lo fia ma damdo in a chang chuak to in wheelchair nen an in chhung an lu chuan chengwang le yuyan chan pa te khan an lo lo ma yuyan chu thawin nan tangi lam hoin nan tang ka mangai che min ngai dam sham ka be se ka mangai na che ka ti lan thei na hun cha min pele sham ro ti in zungbuna phora nan tangi chu lo bu sewin zungbun chu abuna nan tangi chuan engtik lain nge heng hi lo boi puya tia zotin a hlim hle a yuyan chuan isha te chuan surprise ani theinang ti in lo changa nan tangi chuan khonge uncle yu hi a ho to ami ti in lo zota yuyan chuan lini yi nen khan an lo tang ruala ama ain pe to e ti in lo changa tuna chuan tu man min ti boi to lawang ti in anin kwa a an hlim dun hle nan tangi po rai lian to hle in zanan mutlan chuan apum chu arun na a damdo ina an kal nga la ruma anin nor lu nu chuan yuyan chu chong cha yin naute le anu himte sham ro alo ti a nan tangi po twang takin naute lo nei fel to in yuyan chuan icha em naute chu hmeichhe nge mi pa ka va zo tange ati lai chuan narsin naute chu ron pomlu tin hmeichhe ani thu chu arun shila nan tangi chuan va pom ro hmeichhe ani se I du em kha ti in an hlim dun hle a top ta